Chong moi le rang chuana bung som na atangin ka hran danga atuk zinga chuan an rol ral mal tlachim omzet mai chu an man ta a lalmuala an da ti le nula telek phei chuan an kan ngei tur ani ti tlang au o atanga an han hriat chuan mipui chu an lom em maya an tha ma nge ya mu man du in a khomi pui chuan a pui no in lalmual lam chu an pan khom ru maya nu te chuan an pa te lamulai te chu ralan manania thoro ti in an kai tho sok soka nula te chuan an bu thlei lo lai te chu an da roka kanu ka kan ve don ti le mual lam pan atlan chhuat chu an ruala lalmuala chuan rang chhuana chu atira an da ang khan chaw em in akut le ke phwar chungin amu hlom reng maya a mai tela chu avung na sa in men po aming hlei theilowa a hnar chu thikhar ro dum deuh to in a hno tun maya a hno tun maya abiang le bekvela te thisen luang tharo to te chu adum thur thlaseng sung maya asam tela chu thisenin achar hlom ai uai maya nula ho te chuan an ron mu chuan e nang phiang sen himo kan lu te min lo lak sak thin tu chu lo ni iwa han cho tak em ti in diriam takin an kan nuk maya amaya chuan chilte an chha khoi huaya chuta lal upa ho chuan tuna chuan kan nulla te ho chuan in kan kim ta vek mai in zinga atu bernge anula chuti po kan hre thei ta chuang lo cheu a tuna chuan i hori to ang u voina chuan alu hilal muala hian khotlangin kan ai don ani an tita a chu vele an lalpa chuan ka chong pui po in ala kan ve hleinem shil ro u ron kan ve reng te se ati a chong moi chulal nula ania wangin tu man kan ve turin an phut ngam lova chu tianga apana ti tlata wang chuan chong moi chu a local ve ta a kan ve mai tur ni om takin rang chhuana mu kom reng bula chuan a han ding ve ta chata chuta rang chhuana chuan theilovin a ron mel chho troka a o chaw to tak chuan chong moi nang emin min ka nang mo a han ti a chuta chong moi in sum zo lo chu a puak ke ta a apuan sin lai chuan alu a khu a oi kanu ka hran danga ti in rang chhuana chu a zuk bo tangoi ngoi maya rang chhuana chuan a beng bula zoite in chong moi pial rala kalo ngak rengang che ati a chuti anga a fanu omdana han mu chuan chong moi pa thinrim chu alet but maya azak em boka a mai te chu a sen ngal ulin a kut te chu a khur loka kan mi hurnu nang phiang sen hi animo heral tlangbal ten om takhilo ngai tu chu mi va han ti zak em ngai vele khonge ilu kala anga heral tlangwal lu nen hian kan ai kup nga lang ati a chong moi chu a chip sama thama a thing noka a hnung zanga te chuan a chum hnek maya chuta a upa te chuan an ron chela a upa min ai tama chuan chong pui pa za ngai atoke mei che fa te chu heti mai hi an ni reng ngai ke ni chuan chong pui hi kan ngai dam veke a khongai thla kan ni hi a ron ti a achum tumna kut te chu alo dangin alo chel beta chuta lalpa chuan a fanu chu a the perlopa thlok boro mi hurnu ka mu pe lo che ati a ti chuan chong moi chuan an in lam apan ding hal tanal nala ma se a mangai rang chuanan ama wanga atwarna nen a han khai khin chuan ani torna chu ne pati ema eng thama angai lo a thil ti a chuan a in chhir bok heklo chuti anga chong moi thil ti le dan chuan muala mi pui pung khom bo rak chu a chok dang lam hne zet mai le mi pui sale lu lai chu an ngoi ta duk maya an zinga tam tak abik takin rang chhuana kutlo twar to chung kwa le an laina te chuan chong moi chu an huwa in chuti anga apa kut a han twar te chu an diriamin chu an lo tiru ema chil han chaka an chia han lo zui tak an lo na phloma then khat ve thunge ro chuan an lo khonga em thunga ama ero chu atua te ma in lo tong ve na tur chi an ngai lo khonbol upa ten an lalpa thin ur chu thlem dai tumle ala ka chong moi thawang hawa an thiam anga thuzai zap an soiti mai lo chu tong thom ri le ridang om mia lovin me pui chu an re thop mai ani tin an lalpa po chuan akhwa le tuite chuan ral lu lam na chu lim le ril rus sakhat takin an nei theilo palang ti lavin an veng thonga chu wangin chong moi hon tak nuwa a upa ten chong moi om dan chu no pang che thil ti ang chawangai turani tia an han soivel tak no chuan thil fel lo engma om lo ang mai in mel pa ngai takpu in an ral lu lam dan tur te chu an soi le sau sawa are ru chung ril tak tak ai ro chuan na ati in azak le thungani
choi khama mual ral lu lam na nei tur chuan muala ral lu lam na nei tur chuan mi pui chu nui le thom ri beng cheng engma chho lovin muala tang chuan mani in lam pan thevin an ho ta zung zunga chongmoi zong me chedang lam bik tak mai ani a me le pian phunga chuan za om na le mi hne theina tak mai anei tata rual ko mathiama za phur tat chung si in tu tan po no pang tan chenin anel omin angai nat om tata chuwangin chuti angin ati om lo taka ngai ti in hanmol pho hle takma sela chungrila a thatna le angai nat omna chu bo chuang nga lo kan soita kang khan me puijinga chuan ama lo khongai le laina em tu chu a mai bik chuang khau lo bungsom pakhatna ralulam RCA thlapa cholo ralvom ar khuana zan thime jingman se lo keichu rimnam pa katlune keichu kasente tan chon fual kalai shuya na ke tlang rone sial pho tune tlang cheme kapun min ro na ke kathane khwa chin khuange darangine arilove keini kan wang khwa lai mi tho chin khuang aridi me lal upa pakhat thovin tlangwal panga vel ero chuan midang te tuk thuan ei hlan chuan rang chuan chu ven pa in lalmuala chuan alu an lam huna an da na tur thang te rang chuan a bul che ta chuan an do a rang chuan a chuan amit meng pe to lo ma se alu da na thang te an do mek ani ti abenga alo hriat ngei theinan an tong le an na thok thom te chu ama diriam nan an han tiring lui vel thina an tuk thuan ei kham chuan mi pui chu an milu lam na hmun tur lalmuala chuan an thuam le hman ro dang khuang dar bu dar mang le tumphit te nen an lo chhuak khom tangwa ngwa maya thatho le phur em in pathloi te le tlangwal te sang lam tur te chuan an puan thaber an ron kor tong ha ka ar keziak an bana le ngal re ka an ron buna an luwa te an khima an ngonga te an or boka tin len chhon le chhon dol te an ton boka ka phunga le sang mona chuan sang chhuan man tu te an ni awangin thil dang ba ka zong chal an khim tela sang lam jing lam ve tura an nula thlan chhuat te chuan puan dum an ar chem pa ya tui rual an tona ar ke zia kan khim tlar dul mai boka sang chhuan chu an thatta a alu chu thang te a chuan an da ta a abula chuan lampe in malcho atan chu thing tlem an da boka chuta le sang lam tur ho chu an lo chuak tangwa ngwa maya thang te an miluda chu an han kal hual phota lam ma hruai tu chuan ar tui chhum hin sa aken chu achan ve akeya achan vedang chu akut veilamin a met soma rang chhuan alu bula lampeya an chu thing da kha akut veilam bokin azuk phula a phulpa chuan hei malcho ka veilamin ka pe ache lam thang irapanga lam chhak karap zelang i mei thal choi kha jop sela keya mei thal choi i thin le lunga tlaro se ati a bo hla a cham nga la dar khuang lo ri vu vu a chuta dar bu le tumphit chu ral hol na in dale ral sial hol na in dale ti in an han tuma rang chhuan lu chu han kal hual le te in leido ral thua mang kan do thang pui thlung lu kan la me an han ti a chu vele dar bu le dar mang te chu ral in sial hol na moe ral chalin sial hol na moe ti in an han tum chuai chuaya chuti ang bokin tumphit chuan alo ti ve boka chuta sang lam pui chu an tan ta nga la an dar tumri dar bu dar mang le tumphit chuan chimbu le peng into lulam kong arin khup tui adote sai rualin a pheya khong a khonge ati chuaya chomi kara khwang ri la chatlak pi kheksu alaya anju da chu an in khon choka rang chhuana lo tha to chung te chuan diriam em in thangte alu an da chu an sat le sok thina ma se alu ru a chiat lo nan avun pui chat khop ayana a sa chu an phal lo rang lam ho la chu an lam warin an lam ngor tula dar khuang ri nen dar bu le dar mang ri nen tumphit le khuang ri nen diriam le in ro sa au thom ri nen ari khian ari lui mai ani tlailama chuan hmeichhia le nu nau nol pui chu an trin ta a tlangwal ho chuan rang chhuan lu chu sa lam an tui khur kong hrul an tui khur chung chi ading zuang thing le ra chuan an khai ta nol mai ani
tlangwal nula tui choi zui le khoi I local thin te chuan kan ral lu la khi a rei to ve nen a hmai la khi ala fai vong reng mai a phi thin ani reu ta ve ang deu so takin an ti thina anin them thiama an vom then le nol nol thina ma se ani riat tu ka chuan an ral lu khai chu alo om ta hau lo mai a hnuai zon te chu an han zong ngel thina ma se an mu zo ta reng reng lo maya an thang tlomin an ngai te po a thalo tarum ruma an chon hmu zo lo beidon to pa chuan an wal upa pakhat chuan engma ngai that lo na tur om lo sa te inala a apu bo da yani kha a hnu ma po ka hmu alom ati taroka bung som pahni na mi kho har pahni chutia an thian nula le tlangwal dang te nuam ti em a ralula ma an rik bung bung lai chuan nula pakhat le tlangwal pakhat chu an zinga tel ve theilovin ina kho har em in an lo om ve thunga an kho har na chan le kho har dane ro chu a in anglovin a in person em thunga chumi te chu siaya le chongmoi te an ni siaya khatia zolbuk lampo thleng ve pe lova an in lama a hotlang takngal kha a kap bor le ataina chuan a pot kun tlat maya rang chuan ang deuh bok khan khowar dona tle ma ching sek ti mai lo chumut po amu hil lova na chu ti hlema se thang tlom thla ka ti ema wangin room phei chu a room du hlek lo a kap le tai bor chu a kut khing ni adomin kamka le kun deuh chungin akal thei sham shama rang chuanan aleng pera avatlak na khana so in atira chuan aya na zo ka oma wangin a lo hre chang lo ni ngei turani adar veilam chu avung duk chur mai boka chu a om mai chuan na tilem lo ma se azak veilam chu a kau thangam reng reng lova chuti hunla ya andam doi hriat tok ai engden som hian a kap bor vel le adan na lai chu an hnoi eng tuk maya rang chuan man tuma an bei lai vel le tuna a om tak dan te a han ngai to hian a bei hi adong ngoi maya chu a thinlung na chu a taksana a in tor hre omati jok daya ma se tu hnen ma a soi chhuat chi la ni si lo le chu mi tuk zinga rang chhuana laka chongmoi talmual phodan te an hriat le lek phei chuan rang chhuana laka atlom chian vel veizia te a in hmu chhuaka a bei adongin a zak ngoi mai ani chuti ang hliam pui chu lo tuar ta lo te reng po ni sela chongmoi chu aban pha ka om don chuang reng lo ni rengin a te po a in ti hnu em mai boka han soi kai ta zelila a hriat hlek lovin ata na lom om lo le a thin tin em tur thil dang ala om ta cheu chu thian tha le rin oma alo ngai rang mona le ka phunga ten ala karil ro an put dan ngei om zet mai chu ani khami zana rang mona le ka phungan zolbu ka tanga an vatlo khan si aya chu an ngai mai ain alo na in alo thalo jok dai maya a o te chu athamin a mel te chu alo dang vek maya a khor deuh der rang mai boka an han en reng in ngaya o lo hle in ram tui lei lovin om hlen to don nge in an hria a chu wangin tun hnu zela si aya mit mei chu an tan ven tur omin an hrelawa chu wangin rang chhuana an man theina chan ber chu si aya wang chau ani zia chu a hlim chhona zolbuka an soibak kha chu khoya ma an soi rinon le du ta reng lova an mol lam na ate chuan an pahnia an beile an man dan te chu an soi cham chi a an ni pahni ero chu an ril ruwa in veng thong ton takin anin fakton mol reng thonga tle ma tong chung nong deuh zawk an om vai chuan a pakhat zawk chuan moina ti tak taka chuan si aya zara man thei kan ni chawalom ti in aron soyanga an ming thatna tur zong chu si ayan a pusum tel ok mayang ti an lautlat ani mi pui chuan ming thatna zong chu an pahni a chunga chuan an khum tira nula te chuan an mual lam na te chuan an ngonga ar ke ziak an ban kur lek luk maya si aya ming chuan tu lamma a hlo phak reng lo chuti ang chuan si aya chu piang swal le rual po ban lovin a omta a khwa a har em a athina urin aril ru ana em mai boka reipo dam lovin athitamai nge ani chongmoi muala tanga a hota kha chongmoi chu azoi veka an khuma chuan a bokngal thlora apana soi sakwang chu anilo rang chuana a khongai le leinat na chuan a thin huna a vit ngot mai ni ber hian a hria a chu chuan a chang chuan a ron hno in a thote po a chamai don te hian a hre thina ma se chuti anga a han don vele chuan aril ro a in ti pau khawa rang chuan ilu chu inu le pa kuta chuan ka pe ang kati kha karon tinge ngei don chu mi ma chuan ka thi mai a thiang lo rang chuan keima wanga ituana rul tur che hian ka engma hian a dai lo ka mit tui na dai lo ka thi sen hian a dai lo a dai mol lo ana e mai rang chuan
atira tanga tun thlenga ilaka ka dan zong zonga hian ka in chhi reng lo ka zak reng lo ania o ilu atan chuan hlau ka nei lo mihring ka hlau lo ram huai le phung ka hlau lo thim ka hlau lo sapui ka hlau lo mual pho le ming chiat ka hlau lo thi chia ka hlau chu po chu ilu in chhunga thlen rual in atop nga lang pial ra la chuan nge o atimul mul maya achang le han ngoi wanga atrap le tlok bok thina rang chhuwa na lulam thom re bung le andiriam le in ro sakna auri te chu share shomati ema tual thom ni lovin ral thom ri kin abinga chuan ri tlata a ho em vek to mai ani mana amumang te kha hre chuaka tho loka thehlan hnuaya apa chem pui hriam da chu loka inti pasal thasang lam ho le dar tum tu te chu arem chang masa sa han sa zot sota ani ni mai chu achak et maya ma se chu tiangin han chengat mai sela chuan apa thinrim ziala kha khati kha ani si a lamtang pakhate ma anei don si lo an lo sop hlum chil ngal mai em lo po in ane bera sil ong le ram tui le lovin an lo siam nge yang ti le chu tiang ani chuan sang chhuan hne na athutiam kha a hlen theilo to pangte a mutlang vek si a chu wang chau chuan a thin urna chu a thunun thei sham ani chu tiang thil ti chu thil angam chu tiang thil chu ti angam thei nge yang ti po alo in hringai reng lova a hanin ngai to chian chuan makpo a in ti ani